Sin in chen na chuan hmeichhe pakhat hi inchunga tang chuan zuan thak alo tuma anu le apa te ni ngei tur hian zawng lo turin an lo thlem mek hmeichhe dang pakhat chuan an hnung lam atanga lo en ve rengin he mi te hi Sullivan chhungkwa ni in zuan thak tum hi Ivi Sullivan ani a apa hi Henry Sullivan ni in anu hi Clara James ani hmeichhea an hnunga tanga lo en ve reng tu hi Vivian Sullivan ani bawk Ivi chuan nga ti nge kanin nei ni tur te hi ain an khera Vivian in billionaire nei anga ke in middle engma ni lo mo ka nei do na ka du bik lo shim shim engti kong ma in middle chu ka nei du bik lo ka thi zawk ma yang ti in zuan thak phe chu atuma Clara chuan ni lo ka fanu ti su ti in apa Henry po chuan alo dang ve bawk Clara chuan du tak ifanu ve thawani hi engi mu tak chu ti ro ti hi chuan kan fanu hi kan chan thei ma yang ti in Henry chu alo shile Henry chuan engma ti thei ka nei lo alom Mr Ford khan Vivian hi ne du boxia ke ni lo soi boi thei ani lo tin ni a ti ve boxi Ivi chuan ani chuan ka thianga ani mai alom a ti chuan Vivian chuan ni lo keiman middle chu kalo nei ma yang alo ti ta hlau Ivi chu phur dewin alo chuk nga la tak tak mo Vivian Mr Ford nei lowin middle zawk chu in yanga mo alo ti Clara le Henry pon ka fanu iti tak tak mo ti in an lo lom dun viau bok Vivian chuan o mahse kanin nei ni a thlen ma chu kan nei tur te kan thlak ti hi in soi tur ani lo chuan Mr Fordin ka manata na apek tur cheu poisa kha ka nei ngai ve thungang a ti a Henry chuan te reng mai ka fanu inya lom ka phal lu to ka lom ba ka million sa ka pek bel bokang che I nei tur I thlak don phot chuan alo ti a Vivian chuan ka fanu a min mangai ve tak tak ka mo a ti kher Henry chuan o te reng mai alo ti wat mahse Vivian chuan hlimlem lo ti sha tak chuan a kal san ta da ya Vivian hi kumthum kalta khan anu in thi sanin apa hian Clara hi alo shwai lu ta Clara chuan Henry ni na an fanu Ivi po alo shwai lut ve bok hi alo ni Vivian chuan a room ma chupa chuan hun kal to te chu angai to a Mr Ford chuan ke hi min nei du a kanwa thi ni khan kapa chuan a company alo than zel theinan mi pa pakhat chu min nei ti ratuma Mr Ford khan min lo chan hlau zoka chutaka ra keima min chan nan chemte a vi po a hlau lo ani kha mahse anuwa ka shat le chu a hmangai tak tak chu Ivi ni in Ivi chu angil nei wangte a hwai sen wangte in a du reng zo ka lo ni a mithil ti thei tak ani wangin tha tum tu po anga a Ivi hi nupui ta na ane ni chuan Ivi in atwar pha arin wang chawin ke hi min nei atuma Ivi chu ven him atum reng zo ka lo ni Ivi veng him tu ang chawin min du reng zo ka Ivi chu hwai sen le ngil nei tak angin a sha a mahse Ivi kan chung kwa a alo om ve che atang khan ka thil tam tak te min ti cha sakin kanu in bracelet min pek ngei po min ti cha saka ti in hun kal to te chu a mitha a chuan an lo lang Mr Fordin api bula a thil soi te chu alo shevek hi alo ni Ivi veng him tu ringot chu kani top lawang a ti sap sin chu in thlakin Damian chu api nen chuan an lo in bia a api Madam Ford chuan hetiang hian iti tak tak ang mo lo ti in Damian chuan o kapi ti in Ivi thlak chu en pa a bracelet hum mol chu a en uluk viau o kapi Ivi hi omlo se chuan tunang din hun hi ka ding thei don si lawa kanun na min chan saka atan chuan engpo ti turin ka intiam vek to ani Vivian zawk hian nat pha don po ni se engpo ti ka hwam vek to ani alo ti a heti mekla hian Vivian ero chuan thil omdan chu a shat vek to wang chuan Damian ne na an thalak chu alo hal ve mek Damian Ford nang hian keimin neya Ivi ven him chu itum viawa mo itum ang hi chuan ka ommai mai bik lawang ti sapin aril ru chu anaviawa Damian chuan lo kol chu in ka ngai che alo ti a Vivian chuan ngei mel zet hian
keipon ka ngai che alom alo ti ve thawe Damian nin an thalak chu halpa in anu ne na an thalak chu alo tel pala nu tia lak le chu tum mahse asat to em wang chuan ala theilaw Damian chuan engthil nge thleng kalokal ngal ti in Vivian te in lampan chuan akala api chuan he naupang hi enge mo omzia ni ivi ka hmanga yatia mahse Vivian na chuan engma ngai to man lowin ti hian atlan chuak le ngal tho boxia mangai na omzia ala shalo mai mayam ni ati Damian chuan Vivian te in chu thlengin enge thlenga tunge tina che Vivian chu ti ngal zatin Vivian chuan room zat hian alo ena nangma ti ta che ila ati chuan ani chuan mi shem mai ro Damian chuan alo ti ngal chuan naktu kha kanin nei na a ikor hak tur kan en ni ani kha thenghi lola chuan ivi po kha isom ve2 pasal in nei hun turin angsia titel zewin Vivian chuan ei lo viawa ivi po lo lan chhun zomin Damian chuan Vivian akai na chu a thla ngal una pa hei chi min pek hi kalom le to kanya chiwang tak ka du katia min pek tak tak po kalo ring lawa ti velin alo hlim phei viawa Vivian chuan hun kal to she chuakin thil omzia chu hei hi mo lo ni a kha chi isiam khan ikut na ve khopi ni siama kata ture moti in enge moti sakve che kha katumani a kalo mo hle mai khang thil min pe ka pyang khan ivi ta tur ilo keng tel ve zel thin takke ti in hun kal to a Damian in ivi thil pek tur Vivian na pek pa in a pek tel ve zel lai te chu a mitha a ivi chuan unanu naktu in mo kor en na tura chuan kalo kal ve thayangem kan pasal nei hun ain ang tho chia ati chuan Vivian in a chan ma hawin Damian chuan theilu to ke in pani ta tur kor karwa man fel vek to alom alo ti ngal Vivian chuan engma soi thei chu nei lawin a in se ru chu na atok chu lo thlengin in nei koran en na tur mun chu an lo thleng to a na thok te chuan lo chhonin Damian chuan heile in pani tan kor kalo ra man vek to alom ati Vivian le ivi chuan en wangwangin na thok te chuan korsen zawk chu designer lar takin kumthum don a khoya ni a pakhat zawk hi chu designer tharin thiam taka a design ani lauti in Vivian le ivi chuan korsen zawk chu an thlang ruale Vivian chuan room zata ivi chu en ngalin chutia adu alo thlang ve chu angei mil viawa ivi chuan unanu ka ti pal idu ti ka shelawa sha ilang chuan ka thlang mia lawang min shem su o ati ngal chiama Vivian chuan engtin nge iti a ivi nang hian khoya nge acting ilozir chu a ka shem to ngai reng reng che emni ti ve mahse ivi chuan ka ti pal ka ngai dam dil na hi ipom the ni chuan chingchi pon ka dil mayang che ti in a chingchi zui Damian chuan atok Vivian engthil nge moi ti le du zong te chu ain ang thelom hetianga in shem chin hi angai lo alo ti ve ngala Vivian chuan Damian Ford kumthum chung kanin zui to a tuin nge tunge tina po engma ila shet hiam lawa mo ril runa deuh hian alo ti ivi chu Damian hnunga chuan alo nui var thung Damian chuan asen zawk hi ivi in nei ro se nang chuan pakhat zawk so in miang asen hi chu anang ma lo ti zui zatin Vivian chuan asen hi ka du alom ti mahse Damian chuan ivi in a in me zawkang pakhat zawk so haro atilui le tlat Vivian pon thin rem viau chung chuan engma chu soi boy lawin oli ati ringot kor hachin tur chuan ivi nin an lut tangi nge a Damian chuan Vivian in chutia osam taka apom ngal mai chu mak chu ati ve dewa mahse engma chu a soi chun zum bik chuang lawa anlo dewa chuan ivi chuan korsen chu ha in una pa kamoyem ti in run in show na sa Damian chuan imoi lutuk lo ti in Vivian lo chuak ve chu na thok ho chuan Miss Vivian chuan ain me hle moi a ti in an lo fak sap sapa Damian pon in me chu ti viawin a en vung vung reng Vivian chuan Damian Ford hei hi ta na mau kor ka hak ma sak na berle nu hnung ber ani nga lang a ti sapa ivi chuan thik ti shat takalo enin Vivian nang hian kapar chhuana tur ilo dal le to inin om to hle mai alo ti sap thung Damian chuan
Vivian i moi lutuk ti in apan na ya Vivian chu lo in hiat deuh neu in Damian in en chuan akut te chu alo sen veka na thok chuan Miss Vivian hian silk allergic ani mo lo ti ngalin Damian chuan nga ti nge mi shilo adang kan endonia ti zungzung mahse Vivian chuan ahma da ya ashil to thu chuan a changa ahma in Damian chuan silk puan lo hon to in ta chuan alo shil dai to hi alo ni ivi pon Unanu katipal silk allergic ti ka shilo alo ti ve boka Damian chuan phella adang kan endonia ti mahse Vivian chuan angai lo ti in kor thlak tur chuan akal maka anu deuh chuan dor chu an chua san hlom Damian chuan Vivian chu katipal ani ti in ngai dam chu alo dil char chara anunga chuan ivi pon lo zui ve bok ti lai tak chuan miswal pahnih chu lo lang thutin Vivian te Unau chu chemte chuan an lo tin ve a ivi chuan Unau pa min chan ro ti in lo chap ngal pur Vivian chuan engma soi ve lo ma se a mela chuan chan adu ti le a hlau ve tho ti chu alang viau thunga Damian chu ngai to po in ngai to boy vak lo ti sha tak hian ivi chu a chan masa a Vivian tin tu chuan Damian Ford nangma wang hian ka chung te le kei pot yamin min ti cheveka tuna chuan I hmangai te hian an twar ve to ang ti pa in Vivian chu a vit ta popa Damian chuan lo boy pui ngalin Vivian chuan Damian nang hian kei a in ivi chu I thlang tak tak amo a tha tuna chuan engki ma chiang ta tak tak e ivi chan him tura I nei tum mai kha kan ni a ti sap Damian chuan doctor ko ro u ambulance call ngal ro u ti chia min ivi mangai reng chunga chutia Vivian in na atwar a mu thei lo viau chu ama po in maka in ti a Vivian chu damdo ina chuan lo omin alo har ve che a abula chuan ivi le Damian chu an lo ombok ivi chuan Unau nu I lo har to mo Unau pa hian ngai to lutuk che a I har chua ma khat chu mutpo mu tha thei lowin ibula hian om renga sin alo ti Damian chuan katipal o Vivian thei se chuan kha chem kha keiman kadon saktur che anya lo ti in Vivian chuan rilruna ti sha tak hian Damian Ford nang hian min mangai itia ti ro hei hi mo mangai na chu hei hi mo nang hian mangai ti ya I soi chu rilruna deuh chuan a ti ivi chuan katipal o Unau nu lo om lo wilang chuan tiang khan I tor pha lo turania alo ti ve bok Vivian chuan ngoi mak tur chuan a ti a Damian nang hian min hmangai amo ka holu tuk che chuak ro thlo bo ro ti tor tuarin Damian in beng dai tum chuan glass nawin Vivian chuan lo voma ivi chu lo in do in I tha em ti sapa chuan ni kho she lo in a om ngal Damian chuan Vivian engthil ngei ti hi I thinari mani po in keima min tina ta che ivi hi ti nat ve nga yam ni thin rim deuh chuan na ti ivi chu apom chuak ngal Vivian chuan ril runa deuh hian en top ringot Vivian chu lo mu in nurse te chuan an lo boi puya heta Vivian in en kol tu tur tu ma anei lawa sota ivi chu na chete chau nein an dot em thunga Mr. Ford nupui khwal te chu Vivian hi ani thau bok sia engi mu omzia le an lo ti nunga an chuak zui an chwa no chuan Vivian chu thawin theilo chuan akal phei chata ivi room chu ve enin anu le pa le Damian chu an lo om ve bok Damian chuan ivi chu eitur te lo barin an lo dot mel viawa Vivian chuan in hlim mel hlom hle mai mana chuan kan hlim ve thina sin ti in anu thi ma a an chhung kwa an hlim thin lai te apa in Clara James le ivi a fanu te alo chom ho chum te anu ril runa mel te ivi te nu fa in an mu sit em lai te anu ril runa lutuka wanga heart attack wanga a thi lai te chu chhuakin a chapa kanei zong min lak saka tuna chuan tu ma mangai tu ka nei ve lo chu wang chuan keima ka in mangai angai ti sapin room lam chu apan san le atuk lam lawin her chhuakin Vivian chu ain siamul mola nurse chuan Miss Vivian engtin nge nangma in I ho thei do na mi shrai tu tur che ka au sakang che ti mahse Vivian chuan angai lo keima in ka ho thei lom ti in
akor chu lo boi pui sak hri tur chuan a pe a Vivian chu a chhuak zui Vivian damdaw in atanga a chhuak cha tia chuan tu ti sha lo te chuan hnim hlum hnim tirin motora chuan an hrai ta ngal dai alo har meu chuan phuar be omin miswal te chu an lo kal mai kor va in Vivian Sullivan nang hian ni Unanu chu itina ti kan lo sha a I thil tia in chhir ngei theinan shem tur che in min ti ani ti in an ho tu ber chuan he kan thil ti atang hian in zir chhuak ngei don nya ti in lo pan na ya Vivian chuan akuta bracelet chu enin Damian ani ti chu a hre thiam ngal he bracelet hi ama nge in a pek ani le ngala Damian nang hian iwi wangin min tin tak tak do na mo tiru sapin a ril ru chu an na zwal viau Damian chuan in ti tur ti ru le ti in iwi atina a ka sof tur ani lo ati ve sab bok Vivian chu glass bottle chuan aluwa chhut sak ni in a thi phung to a Damian chu ril runa ti sha takin en tlok tlok ringot tlailama chuan Vivian po an ina alo le dai to a Damian chuan ka ti palutuk Vivian ka lo shahar dewa mahse iwi itinat wanga in enfiana ni mangdon ania tikhan iti swali she to em ati chuan Vivian chuan o ati ve mai aril ru sam fel to ti ero a shat viawe Damian chuan ole naktuk hi kani nei ni ani to a hei thil pek te kalo ken che a sin ti in chiman tau takte le adang a pek te chu en ti ri ne idu chi ani em chai ti zong ani mo ati chuan Vivian chuan o cha e Damian keipon kani nei ni hian thil thatak surprise tur che ka nei alom ti ve khe rin ne Damian ni ne enge o tia zo chuan Vivian chuan naktu ka ishima yang chu alo ti ve mak Damian chuan ole a cha alom naktu kan hma ka nga ani mai alom alo ti ve bok ani nei ni chu lo thleng ta nge in phur deuh hian Damian chu alo in siama api chuan I phur to hle mai mo zana mut po imu theilo ani ti kalo sia a alo ti chuan Damian chuan kapi chu tiang ani hleinem ka hmangai chu iwi alom Vivian hi chu iwi ven himna na ka nei ve mai mai chawani engma ani tak tak law mahse thil thatta ka surprise ang che ati kha ka she chak to alo ti a Vivian shwai tur chuan an chhuak zui api chuan he pa hi chu o a thil ti siam thatnan hian hun ala tlai lo ngei ka be se ati sap in lama chuan Vivian chu anu thalak chu lo enine kanu I hmangai ngei neyang che kha min ti thina mahse tuna chuan a shat po ka shat ngai lo ka nei zawk don chu ani si a mahse he hmun shom taka changa ka tal chhuat theina tur ani si a ati lai chuan Clara chu lo kalin billionaire nei aya middle nei chu in chhir lawang mo iril ru chu I thlak le angem copper family te an lo thleng to ania shwai tur che in ati chuan Vivian chuan karil ru ka thlak don lo ti mukin Clara chuan ole ani chuan kha I phu dang zat ngei chu ti in card chu alo the a Vivian chuan nui pa hian ole ani chuan ka bungra hi copper motora chuan I lo hlan tir don nya ati ve bok iwi le Vivian chu an mau kor te lo hathlap to in iwi chuan billionaire nei a in middle chu I nei zawk don chu ani sia ti in alo tong elvela Vivian chuan khatiang zonga I tong don ani chuan karil ru ka thak le du mayang ati mak iwi chu alung oi lo viawa lungai su Unanu pa chuan nang a in keima min nei zawk ti a sha chuan alom ru viau zawkang lo ti velin Damian po chu alo thleng ve che a kapa Vivian ka lo shwai to do ne hei thil pek te ka lo ken chewa iwi ta tur po a omang o ti in Mr. Sullivan chu alo bia a Mr. Sullivan chuan ole Ivan tilom om tak em remi she hle mai ti in lut watang Mr. Ford tuna chuan kamak pa ini mai to don nia ti in a hlim ru viau to ompui pakhatin kapu Vivian shwai turin ko par motor po alo ding fel to bokania o alo ti chuan engma ngai to lem lawin Mr. Ford lutang ati san maka Damian po chuan engma chu angai to zui big lawe Vivian le iwi te lo in bia chu Clara chuan le ilu kha khu to ru mau shwai turan local to ania ati a an lu chu an khu dun ngal Damian chuan phur takin mau nu chu apom pheya
kara chuan chutirin ngati nge enge modik lo tlat ka shat le Vivian khan surprise chadeu ka piang che kha atisia engthil nge ni ta angle kha kha chu tineu neuin lela ma hoi chu motor pakha zo ka chuan Vivian lo thu chu a mu a chu vele ivi lukhu na chu hongin ivi chuan surprise lim deuh hian alo ti ve bok engthil nge thleng ti in Vivian te chu an tlan man ompui te chuan maunu te anin thla ka ni mo lo ti ve bokin Damian chuan Vivian chu zui nga lang ti in an zui tawat ivi chuan una pa ti in awlom lom ma se atlan lui ta thawa Vivian nang hian engthil nge mo pek lo che ka nei le ngati nge tu na tak min tlan cha san hei hi mo ithil surprise chu ni a ati neu newa anu dewa chuan motor chu an phatha nge nge motor honero chuan Vivian chu alo ta reng reng lawa Vivian chuan kong laklowa a chuan na alo thlak hi alo ni a motor danga chu in Damian te chu an lo tlan pel le ta dai Damian chuan zui le chu tum ma se a assistant chuan ivi ni khoshe lawin atluti a soi ro chuan let le nga lang ati ta zoka in lama chuan ivi chu alo har ve che a una pa ka ti pal tang em khan Vivian i du ti ka shelawani ke chu kalawa hole mayange ati chuan Damian chuan dangin ka du tak tak chu nangma zawk hi ti manin du tak tak zawk ma ni se kala shil tur ani law ati le nangpo ka ho chang hlei nem che ati taringota ngati nge Vivian chuan min thlan cha san ati chuan ivi chuan tianga in thlak tur hian min ti luya nangma nei tur che in min ti a ati a chan chu koparin ka manata na an pek poisa kha adu wanga nia ti in Damian chuan chutiang poisa chete wang chuan mo min tlan sana ti in a hre thiam lo viawa api chuan chutiang chu Vivian mi sia ani lo enge mu chana nge nge yang alo ti ve tlat thung Damian chuan api chu khapin api chuan mol chu ati viawa ivi chuan una pa ke chuan ka du lutuk che a thatakin ke en kol ve theyang che chu wang chuan ti hian kan mai theyangem ati chuan Damian chuan ole ka hobi hleinem che ti in ivi chuan kalome una pa ti in lo ko a Damian chuan Vivian Sullivan chutia ka laka changa itlan botalo lo chuan lo le to su ang che ati sap hun te kalin Damian chuan ivi chu a bazar puya adu anga piang chu ador chopin a leisak lo chau chu ani bere ivi du anga piang chu a peta zela movie te endunin na thokin butter popcorn lo pek chuan he thil hi ka du kha ani hleinem thil chete po isha theilo mo chingchila ngai dam mindil nga ro ivi chuan ati zek in sum le dewin Damian chuan ivi ka sha chin kha chu tianga swal hi ani lo wasin le ati mana ivi chuan una pa me she thiam ro he flavor hi Vivian khan min ei lui tir china ka thin rim na kalo in sum zo lawani ti in ain soi fia a Damian pon oile nga lin tuna chuan Ford movie theater a reng butter popcorn hi an sem chhuak to tur ani lo ati maka ivi chu alom le vur to viawa an movie en zo an ho chu chaklen tak nen chuan anin supal ta hlau ivi chu motora chuan harmasa in una pa haro motor hi apuak che panya akang chan to ti in Damian po chu alo hara chet po chu a chewe thei box si lawe ivi lo ti in ivi chu achi ai right to a nilaw tang mai hian kathi theilo thi kala du lo ti in motor chang chuan chhuak ta dai Damian chuan mu vekini ivi hian min tlan cha sanamo ma na min chan tu kha ama hi anilom ni enge omzia nge ama hi alo ni lo zawk tunge ni ta ang Vivian zokem ni ti in ni khoshilo chuan omzui ngal sin chu lo in thlakin Damian po hospital a chuan lo oma lo harve che in ivi chu abula chuan lo om ve bok ivi nang hian thi turin min tlan cha san ti na ami ati chuan ivi chuan chu tianga ni lo una pa midang pun turin ka chhuak zo ka lom engma ti thei ka nei box si lawa
nupui che ka tum na lama ke ma po ka in hliam ve nual la lom ti in aban hliam te chu alo en ti ra Damian chuan ni ivi hian min chan lawin tunge min chan chuangang ama po khan ni se enge moka ngai to le ati nung nung ivi chu abante ana empty ina so suya ivi chuan na lawe I tor laka phe kha chuan engma ni lo una pa min thi san mai te ituma mi ka du me alawanya o alo te vela e tor ka pe pa ang che o iril cham to anga ti in thil thak chu a pe a Damian chu lo khu in na chu ati hle a doctor chuan ivi chu hawin zai zo hlimani hi engtin nge thil thak te ipek thei alo ti ivi chuan ani mo ti in tui chu pek le nga la tum doctor chuan kha pe reng reng su zai zo hlim chia in tui po an in thei hlei nem ti in alo haw le ivi chuan Damian ko ra chuan tui te chu ti bonwa hin a shok sak le nok nok Damian chuan na chu alo ti hle a doctor chuan kan thrin lai takani kha lo ti le in Damian pon ivi doctor ti tir to mai ro alo ti ringot ivi po in thiam vak lawin a chhuak ta da ya doctor chuan Mr. Ford amma kha chuan Miss Vivian Khan thatakine enkol che a Miss Vivian zo khan enkol che selang chuan tiang hian thui that po angai lawang mole ti in Damian pon Vivian ni ne enkol lai te chu angai to chhuak mahse doctor bula chuan Vivian chu om to law ameng po soi chhuak to lo tur chuan ati ta da ya Damian po dam vele to in lama chuan a ho to a api chuan engthil mo ti ituma ivi wangin me che pakhat wangin inun iti cheve ka ngamo ti in Damian chuan engi mutak chu ti nge tumani mel Damian chuan kapi ivi hian min chan hima kanun na hi ivi ta ani ati sup api chuan nang hian Vivian laka po in thiam lo na ila nei chuang lawem ni ivi veng him tu tur ang chawin mo ila in ngai renga ati le chuan Damian chuan o ani wanga ni sialom ati le api thin rim le tok chuan I a tak tak to ni hi nakina chuan in chhir lo ngei ka be sei ati vin chot Damian chuan api kal nu chuan bracelet chu enin car accident ato masak zoka ama chantu ta ala kha ani a thalaka ivi in lo buna mu atang ivi ani ti asya kha ani a ivi nang hian kanun na min chan saka kanun na hi chu ita ani reng to ang ati ye ivi chu apple eya lo lutin una pa ngatinge ka u bracelet kha ilo en renga alo ti chuan enga hei hi Vivian bracelet mo ti in mak chu ati viau ivi soi chalete hei hi Vivian ta mo ati le ivi chu merin una pa ananya ngatinge he bracelet po chu itan avahlu om em ve tiruneu newin nilawe katani kha ati le dai Damian chuan engi omzia kasha swalami tuna khan Vivian ta iti zo chau boxia ati le chuan ivi chuan ka unanu idu thairo puisia ilangai tuange ngai to lo ka test mai che ni kha ati le dai Damian chuan ivi chu tiang engma omlo han soite I birthday ni thum che in adal to a engei du ang ati a ivi chuan ka du zong song min pet to a chi te le adang dang te po enge ka dil to ang che ti in anu dewa chuan Ford company share chu adil le Damian chuan apek chu a ring lutuk bik chia lo nge Damian in osam taka ole idu te chuan ka pevek don chenia alo ti chuan ivi pon mak ti deuh tak chuan mo una pa min pe don tak tak mo tiang em hian ani mo min lo mangai ati vela atuk lawin her chuakin Harold Damian assistant chuan lekha poimo chu lo kengin kapu heile idu chuan heta isain zo hi chuan ichunga engimo alo thleng thudani po in I share zong zong hi chu ivi mingin akal to ang ati a Damian chuan ngai to boy lawin assign ngal Haroldin kapi chu kan pe nga lange o ti in Damian chuan angai lo keima nge in kan pe ange ati a ivi chu anin lama ale na wangin ivi te in lam chu apan ve ngal
ivi chu a chhung te nen chuan lo ti ti in Damian in a share pek tur thu anu le pa te a hrial chuan an ni pon mak ti in an lo lom viau boka engtin ngei ti thei zawk thlathum che alania ka fanu hi chu engkim i ti thei ani hi ti in fakna me lo chuan an lo fak Damian po thleng zu in ompui bula chuan ivi omna chu a zota ivi te ti ti na lam chu a pan a hun ma chuan an tong te chu a hri phak veka ivi te chuan engma an sha lo wang chuan an lo soi tui viau Clara chuan Vivian te nu fa an ti dan te ivi chuan Damian abum dan te Vivian ta zong zong ama in alak sak chin dan te le ati du da tu zawk ani dan te chu khongai na nei me lo hian a soi pya pya pa a chong kampu a uluk bak sak lo viau apa ero chuan ka fanu hi ka duat ber mai Vivian kha chu ka sa cha ka hmang mai mai china ka ngai sak ber chu ivi hi ani engkim alo ti thei ani hi a du du danin soiro se te chu ati vela Damian chuan lo she phavek mak chu ati in aril ru po chu an viawa ivi in lo bum dan te chu makati in Vivian alo ring swal te chu a she chhuak ve ta war wara ho ngal chu tumin bracelet po kha ti chat ngal chu atuma ompui chuan kapu kha kha Miss Vivian nu in athi do na Miss Vivian na pe kani kha ti chelo shamro abawe mo atia azong char chara sin alo ti chuan Damian chuan mak chu ati viawa azot non le ompui chuan ania lom thu dik ka soye ni ti in Damian chuan ani chuan kanun na chan tu po kha ivi ni lawin Vivian hi ti na emni ti in chhuak zuya angai to na salut tok in chhir box si ti thei nei box si lo chu alung chu na thu tin thi chuan alwaka ni khoshi lo chuan om ta der harol chuan lo mu in lama chuan a shrai nga la Damian po anu deuh chuan lo harin doctor chuan a pe bula chuan rilulam ani mel hi engemaw thawng deuh thei thil a sha ni nge yang chuwang chuan tiang hian a awm phani hi alo ti a Damian chuan kapi thil poi tak ka ti swal ani ani lo zawk ka lo ti na char chara ka phu to ka hmu ni hi kha bracelet wang khan ivi emu ka lo ti char chara mahse Vivian ta zawk ka lo ni ringa engma hi ka hre thiam to lo ti in aril ru chu anat me hle a api chuan hre thiam lo viawin engi omzia ivi thil chatak peturin hlim deuh khan i chhuak emu katia lo ti in mak chu ati viawa Damian chuan kapi keima umri lokka du ati chuan midang chuan an chhuwa san ta hluma midang chhuwa nu chuan Damian chu ama omin alo thau chhuaka Vivian bungro then khat alakol haute chu ngai to chhuakin adana ave en chuan engma lo om to lawa Herald chu aw ngalin Herald chuan Miss Ivi in pai bo vek turin min ti a mahse lunga su kapu kada thasak vek che alom ka vela nga lange ti in akala avalak sak Damian chuan ole ama aka che swala CCTV in a cover na zong kha zong chwa kang che ti in Herald chuan akal sana Damian chuan Vivian bungro hlui ho chu enin an thalak te chu a ena anu deuh chuan Vivian diary chu mu chhuakin a keu ngal Vivian chuan an ni tin hun man dan te chu alo zaka Mr. Ford nen kan man dun ni khat ni ani a kanu thi nu khan ama hi ka nei chun le min ngai to tu om chun ani ti in Damian in keima wangin hliama twara katan thi po a shelaw ka hlim lu tok ti te Damian in boina ato renga wangin an buda bula atan ven himna adil trumte ama veng him thei turin bracelet lo chhuanan step zakwa somkwa pakwa akal thu te chu jak zelin Damian po chuan khamini khan ake kha natmel ka ti reng ani ti in engkim chu a she chhuaka tiang hian min lo hmangaya keive chuan ama tina zong hlirin ka che a ti in Vivian ati nat lai vel te chu ami thla a chuan alo lang nga zot zot a in chhir viawa a so to si lawa Herald chuan kapu video dik tak chu kalo ho ne thil kalo she swal de rani han enve te ti in car accident chuma thil thleng chu Damian chuan ena Vivian in hwa sen taka en dan te chu alo lang ta veka a in chhir lutuk Herald chuan
Miss Vivian kha chantu chadik tak chu ani chuan Miss Evie birthday kha engtin nge kan ti don tak ati chuan Damian chuan mi poimo zongzong a chhong tu zongzong nen som khom vekla Evie tan hian thil engemaw tak chu ka bas sai sak don ani ati muk Harold chuan mak ti deuh mahse ole chu ati maya Evie birthday chu lo thlengin an mi som te po an lo om chap to a hei te chu birthday lom na po ni lowin in nei na mun ang mai ro pui lo mani le ti in a ro pui chu an lo ti viau hloma chen khatin ama in Mr. Ford hian Vivian amangaya tuna Evie anei le dai te an lo ti hlom Evie le achung te po lo lutin an ron hoiwa a chen khatin in mesha tirna te lo nei ngal sung sungin thil pek thatak tak te chu an lo pe boka nakina po kan chung kwa hi min sheve reng ro o an ti hlom bok Evie chuan in ti thai tak hian te reng mai kan chung ko mi ti lom tu chu for chung kwa ti lom in ningal mai Damian hian ka du du min pe china tuna po hei aya pui hi min surprise tur ala nei bok alo ti vel chen khatero chuan lalfanu tak tak amo a in ti muni le ti tok la chu an lo om ve nuk boka Damian po lo thlengin mi pui chuan an lo thlir chap Evie lam chu alo pana I birthday kalom sakdan che hi ilo mem ti in Evie chuan alom thu chuan a chang stage lam chu an pan dun thuthar la khom tu te chu local ve ngalin Mr. Ford atira khan Miss Vivian nen in hall box si a tuna Evie inei le da ya enge omsia an lo te chuan atira changa ka do tak tak chu Evie hi ani Vivian kha chu in thup na mai mai ani e ti in Evie chu alo lom ru vya wa tak tak mo una pa min lo du tak tak zo ka mo ti in alom lu tuk chu a chap chep Damian chuan oni e ti in midang chuan a du thu a shil le don anyang a romantic e an lo ti a chen khatin Evie chu a om hle mai an lo ti sap bok Henry Sullivan tep nu pa po an fanu chu an lo hlimpui ve viau boka Harold chuan kapu mana changa tha tum tu che kha tu na hian an om ve a mala kan tum nge yin rin oma kan che ma samai do nim ni alo ti chuan lau ti sha takin Damian chuan angai lo ron che ro se alo ti mya Evie chuan una pa enge hei aya surprise pui zawk la om chu ti ya zo tin Damian chuan lo ngak deuh ro I mu che pe a ti a nu deuh loka chuan mi swal chu ron che chanin Evie chu chemte in an tin an shrai ta da ya Henry te nu pa chuan Mr. Ford kan fanu min chan sak sham ro ti in an lo ngen chu la Harold chuan hei mi swal te khan darkar thum nuwa inei zongzong nen Evie I thleng lo ani chuan an tha tur thu an lo soyan ya ati Henry te nu pa chu an chi ai dun zui vya wa Damian ne ro chuan nui deuh pa hian man mo thak lo darkar thum nuwa police I kau don ya ti in Harold chu a cha a Henry te nu pa chuan Mr. Ford chu tang chuan tilu su kan fanu hi min chan sak ro ti in an lo zui chang chang Henry chu Harold chuan beng sokin Mr. Ford thu chu isoi se lang mo a ti mak Damian po copper in chu thlengin Vivian chu a awa midang tu ma om lawin assistant cha chu alo oma heta tu ma an om law engein du alo ti Damian chuan khonge Vivian ati chuan assistant chuan a shil du bi tlat law anua chuan Damian chuan cham deuh nokin assistant chuan a hlau ve dewa Cloud View Hotel a in nei hun ser an mangvel mai thei to ani ati ve sham Vivian le agent te chuan korvar moi tak hadunin stage lam chu an lo panduna agent chuan an chei dan te le kan ti dan te hi I du zong ani em ti in Vivian chuan adu le a hlim thu chuan a changa mi pui chuan anin me hle mai Vivian hi Mr. Copper chan tu le hetiang hun thleng thei tura pui tu ber ania atan chuan angel ang mai anyang lo ti hlomin Mr. Copper pon ni e kan fa patan chuan angel ani an in me hle bok alo ti ve boka host chuan
kan chan ngal mayanga ti in anzung bun te phor tur chuan ti a agent pon phorin ching chi chung hian Miss Vivian Sullivan min nei du angem ati a Vivian pon lim dewin o nei du ang alo ti ve bok agent in zung bun bun tira tum lai tak chuan Damian te lo thlengin he in nei na hi kapom lo alo ti a mi pui hau chuan Damian Ford ani lom ni heta te enge lo ti ve a in nei na hi ron ti chat ve ka tuma mi chu an lo ti ngal luai luai Damian chuan Vivian ka lo thlenge shwai tur che in ka lo thlenga ni kha le chen kha ka tina chati ka sia mahse mana changa ka du chu nangma hi inya sin timase Vivianin api bula Vivian anei du chan te le Vivian bula a om chuan alwa ka ti chwa chin thu a soi lai te kha a sha ti a shat nu ero in chu tianga ni lo Vivian ka hmangai che a thil sha swal pala om wanga ni iwi ni na ka shat polwang che u ani min ngai dam sham ro alo ti le zung zunga Vivian chuan kha le chen ati na to thu te iwi veng him tu mai anga a en lai te iwi wanga ati na zia lai te chu soi khum ve sak sakin kan tok to lu tukani ati mak maka ajani ne Vivian lo tor na sajia a sha chuan Damian laka chuan a thin rim ve viau bok Damian chuan Mr. Copper nang hian du han thlang ve te Vivian hi min pelet la chuan Ford Company 50% hi ka peyang che ati a midang chuan he chu te chu billion atlingang chu lo ti luai luai in Damian chuan agent chu nui deuh sakin anar thei lo tura chuan angai ti chu achang viau mahse agent chuan Damian chu next sokin chutia I du du huna I lei the ni lo hi Vivian hi kan nupui ani hi ati ve mak Damian chuan ka thiam lo ani ka thil sha swal wanga nia ti in Vivian bula chuan ai soi fia le a ila sha emma kum thum kal ta khan mi pa pakhat car accident a I chan kha keima kanya khata khan ka rol le ang che ka ti kha I bracelet cha hi ka chang ta sia iwi khan he bracelet hi I laka chang lo ru in abun kha ka mu box si a chu wang vek chu ani Vivian nang hian min mangai ti ka shalom lo le le ro I diary kha ka chhar vek alom ati a Vivian chuan bracelet chula in a en wang wang Grace nu pa chuan nilaw Vivian ti in a let le do ne mu chu an lo ti Vivian chuan Damian chu beng her sokin hei hi mo inun na ka chan wanga min ru le dan chu khamini khan lo thilo lo zawk la thaturania ati khum sak sak Damian chuan ka thiam lo ani min ngai dam sham don ya I du chuan tu na hian min that ngal theyang ti in chemte chu alo pe a Vivian chuan kan la ka changa thi po hi phu lo ti in ajan lam chu apana Damian chuan min la mangai ti hi ka sha ni keima wangin step zakwa som ko pakwa lai I lon pha a I diary kha ka chhiar vek alom tuna hian du thlang ro ke nge ajan ko par hi le ti in konfi tak chuan a zot Vivian chuan ngai to boy va ka ngai lo ti ni om tak hian ajan chu ke sin ajan ko par hi le ati maka mi pui chuan in case tur chuan an lo ti sui bok chutia hlim dewa anin kis don lai tak chuan Damian chuan chemte khan agent nung lama chang chuan alo vit agent po atlu zoi ngal nok Grace te pon agent chu an lo boy pui ngala Vivian pon eng thil ngei ti a ti in Damian chu alo hawe Damian chuan kha chem na ran ani lawania chema khan tur ka ta telani ni sari chunga a than na a ei lawani chuan agent hi athi ang ati tamaye Vivian chuan Damian chu chemte atinin tur thana chu pingal ro ani lo chuan ka thatang che ati a Damian chuan min tha ro ti hian tu zawk ma in kan chang lo che anga ani maya lom ka ralin lo kal la chu ajan I chan thei dan tur ani mai ti in do thlan tur chu a pe a Vivian pon ti dan danga om lo ti sha in do lo vek ma se Damian chu azui le tange nge Damian le Vivian chu motora an lo chuanga Damian chuan hospital a kalang ti in hero chu a shila Vivian in an ti tura zo chuan agent fai pa yan ti kha ka oilawa ka fya ngei do na ti Vivian chuan thu dik lo ni ta se eng tin ngei ti ang ati chuan Damian chuan adot le tur chu I shat kha ati mak
damdo in chu thlengin Damianin Vivian chu arai ngei ani ti a hria chuan doctor chu ti tlak sak ngal tur chuan a ti a Vivian chuan min tha telanga yang a ti mak doctor chuan Mr Ford Vivian hian hliam tam tak a lo tuar to a naute hi kan ti tla ni chuan ama po hian a tuar don ani a lo ti le ta ka chuan Damian po chuan ole naute chu kapo mang mahse Ford ming apu ang Ford dan angin kan en kolanga chuan bul kan chan tha theyang atie Vivian chuan angai dam thei ngai don lo ti chu a lo sei le sham Damian chuan Vivian chu in lama chuan hopui to in te chu a lo thlak tir veka Vivian bula chuan I du dan ani em ati vel Vivian chuan khonge iwi in pangpar pol moi ati em te kha anom taka khang kum thum chung khan I lo ken tel sak zia kha ati kher zela Damianin atum ango chuan Vivian chu bul achan pui thei don lo mel viaw ato pa phei chuan min shem ve mai ro ti in Harold chu glass bottle chu alak tira Vivian chuan Damian Ford nang hian katina du lo che iringa mi ti in Damian chuan amma khan iwi wangin ka shem che a hetiang bor ni hian ka shem che ani kha kei chuan pakhat bur som ang zela chutin ka twa rang atie Vivian chuan avo ve ta mya mai Damian chuan tiang hian mo alo nat ati sap Vivian chuan oi iwi I chan zawk wanga chemte vi zo cha kana pola dam ma ala ni suya kha kha chu nep takani ati khuma kalsan chu tumin Damian chuan alo danga Vivian chuan ngatinge min khoilet ve chak dewem ni ti in Damian ni ro chuan bur som pakwa alanga ya lom alo ti Vivian chuan nang angin ka rap thlak ve lawe ati maka Damian chuan nang mani ti lo pon keiman ka ti thawang ti mahse Vivian chuan a kalsan luya Damian chu Harold te chuan top turin an ti tuar Damian chu hospital a chuan lo omin hun rei deuh nuwa chuan a lo har ve ta che a Vivian chu lo zong ngalin Harold chuan in lama a jan copper nen anin biak thu chuan a changa Damian ngai dan ni lowin ho chu a rut nga chung Vivian bula kan kalangai ti in an ho ngal in lama chuan Vivian chuan a jan chu du tak engei ana dam vat ro tuna chuan kan naute po a thang zel ti ka she thei to ania apa tel lawa seilen tir ka du mya lawania ti in lim deuh chuan a lo bia a Damian chuan thin rim dewa en rengin phone chu a chu saka paisak popin engtin ngei pasal omla in midang tei lo biak theya karel ru itina asin bile to su angche tuna chang chuan ti in Vivian chuan dan ang taka a pasal chu a jan ani thule afa pa nge yani thule chutiang ati thei na dan anei lo thu te ani po kha le chen iwi wanga ati na ve thau thu te chuan chang le shepin ani nyal thin rim dun viawa Damian chuan ana thok te chu tuna chang chuan Vivian hian a jan chung kwa reng a beto tur ani lo ati Vivian chu thin rim hle in ni sari ani don to a tur thana tur a jan apek thei ngil palange ti in a shil non ne Damian thin rim chuan ka pelawanga athianga ni mai ti in thin rim dewin a chwa san maka Vivian thin rim chuan outwarin mahse engma shalo ang mak chuan a kalsan zui hun te kal ve dewin ompui te chuan a jan tura shai ni thu te chu ti nan tak chuan an manga Vivian in a sha chuan engtin mun soi Damian chuan tur thana ala pelo ti na emni khonge Damian chu ti in ompui te chuan company lama akal thu chuan an lo changa Vivian chuan ka mungal don ti in chu a chwa san zui Vivian in company a thlen chuan reception lo omte chu Damian a mu don thu chu a shila na thok pakhat lo om ve chuan chu tianga a du dan na mu thei lo thu chu a lo shil a sugar daddy mo ati a na tak takin a lo tong khum Vivian thin rim to box si chuan kal lui te chu tumin apoi mo chu tianga ka boy man lo ati po chuan na thok lo om no chuan I mol dewa munile kalwan zogro ani lo chuan security ka kaudon ania ati Vivian na kal du big mai lo ta ka chuan security po chu a kau tange nge hemi mol hi chwati ro u ati a security te chuan nang nu hi chuak ro voi thum kan chhiar ma a I chwa lo chuan kan ti tur chu I hriat kha ti in an chhiar chana Vivian chu adin na nga ya ading renge
security te chuan ole min dem su ang che ti in chwa lui tir chu an tuma an khoi man ma chuan herald chuan du tok ro u tunge ani in shelawa mi Mrs Ford ni hi ati chuan na thok le security te chuan kan shelawa ni min she thiam ro min ngai dam ro Mrs Ford an ti le chunga damian chuan in ban na submit ula ban nga lin ni e ati mak security le na thok te chu in sir vyang ma se soi thei chu an nei law an kal tanal nal Damian chuan Vivian heta te engei lo ti a min ngai tu ami ati chuan Vivian chuan engma soi sek sek lowin a beng hersok nga tinge a jan kha tur tha nai la pek lawa pe to turin ilom ni ti in na thok hau chuan e he Mr Ford hi mi kut ator ka voi khat mu na anya an lau ti sap sap hlom a thina rim ngotang a te chu ti in Damian ro chuan nui sang chuan Vivian in a ben tum na chu adanga heta chuan mi an tam e mai du tak ka office a in bezo kang o ti in Vivian du lo chung chu apun no la a chho pui wang wang Vivian chuan du lo in tal ve na savyang ma se mi pathan na chu a ne lo vyawa Damian chuan Vivian chu chu thlenga ngatin min ben na kut te kha ana em ati a angai to ti chu shat vyang ma se Vivian chuan thin rim zet hian engwangin nge tur than na kha ajan ila pek lawa ka pe ang ti in tiam ani lom ni ati deu zek anin nya le bap pa Damian chuan thin rim lo sham sham tum ti shat tak hian kha le chen khamin lo mangai to a thil pakhat min ti sak anga yang tur than na pek saki du chuan ati Vivian chuan eng hingei du a han soite enge ka ti du ati chuan Damian chuan ajanen khan eng tianga thui nge in thlen man ti in a zot Vivian chuan ti el tak hian eng zo na nge ni nga ya to na hian ajan fa ka pai me ka ni hi ishelawa mi eng tianga thui nge kan thlen irin ati khum ve sak sak Damian chuan thik ti shat tak hian ole acha e ani chuan ajan lakai ang chia khan ve ro du takti in min kis ro ati tamaye Vivian chuan ati lo chuan ajan chu athi mai do na ni ti asha si wang chuan ti chu atum ve tangot Damian chu pan na in kis chu atuma alwa ka ti chuak le tlat Damian chu thin rim ngal hlutin Vivian Sullivan thathum chung cha in omduna khatyang khop khan min lo ten manamo min mangai chen zia kha isha em ati vin hluka Vivian chuan ka ten zia che hi shelawa mi nang ne na kan bo rak hi pain ang ti sha jumot po hian kalwa ka chwa ka sin ati khum le mak mak Damian lana lutuk chuan Vivian chu khoi chiat lui chu atuma aswal tamaye Vivian chuan du lawin min tharo ti in aw vak vaka Damian chuan shalo ang mi a omin aswal lui chang chang chuti lai tak chuan ajan chu lo langin Damian chu alo next soka Vivian chuan amu in du tak engtin nge ta hiani thei mi zong zong in chiatlam ipan thu te an soi box si a ati chuan ajan chuan doctorin tur thana tur siam chwa hlau thu chuan a changa ka shwai howang che ti in kai chwa chu atuma Damian chuan Vivian tun cha ka zot liang che min mangai to lawa mi tuna hian i du thlang ro ke nge ajan ke po hian tur kha ka in ve thawa sin ti in thi chuan a luak min thlang lawa ni chuan ka thi zok mayang ti in awawa Vivian chuan Damian Ford nga tinge nangma chau hi in ngai to a atwar tu zok angin nga tingei tlat ti in Damian chuan azo na chan na chu angak ti a mela alange Vivian chuan ajan athlang zo ka ni ti sha nan ajan chu ka in engma soilo chuan ap chhuak pui ta maka Damian chu thima se poi atilo te chu chiang takin atilanga ni ber Damian chu tlungal nokin Vivian ne na anhun kal to te chu amit thla a chuan alang war wara ka ba chu ka thi na nge hian ka rolang che ti zui supin Muang chang chuan a cha thla zuya api te chu lo thlengin an bai pui ngal loi loi ajan le Vivian te ero in kai rialin an chuak dun ta maka atop ta
darkar thum chu ni chepin miswal te chuan ivi chu anlo la sheng renga ivi pon demian chu ko la tum ngat ngat demian ni ro chuan lak ti le ma nei lawa miswal te chuan Mr. Ford chuan na mangai che a itan engpo ti a hwami ti emo kan tia ngati nge ikol po alak si lau anti lai takin Henry te nu pa le demian po anlo thleng zom ve ngal Henry te nu pa chuan an fanu chu chan tum viau ma se ti thei ero an nei lem lo viawa ivi chuan unau pa min chan ro lo ti ve bok ma se demian chuan engwak ti chu atum me lo miswal te chuan Mr. Ford mana khan nangma bang hian kan chung kwa kan chheveka tuna chuan I hun lo thleng ve ta I nei song song le inun na po tia min ivi nun na nen hian I thlenga nga yang anti a Henry te nu pa chuan Mr. Ford khonga hin kan fanu hi min chan sak sham ro an lo ti ve chen Damian chuan ingai to changmo Mr. Sullivan nangni la engtin ngen yang I company nge I thanang ivi hi han ngai to ve te katlak chha chuan idin mun tur po chungai to la ati a Henry chuan in ngai to in nilaw he company hi thile thau pola kadina ni a aya poimo om theilo ati tadai Clara chuan Henry ngai to ro kan fanu ni hi kan fanu hi chanwat ro alo ti ve chola ivi pon kapa I fanu dot lai kani kha min chan ro alo ti ve bok Harold chuan Mr. Sullivan ngai to chang ro ifanu I than chuan ri thei cha in mabak don ania o alo ti ve boka Henry chuan ka fanu duat min ngai dam ro kan chung ko ta na I thi chuan ka shareng to angche alo ti dai Clara chuan engthil nge mui soile Henry ati ve la chuan police chu an lo thlenga miswal ho chu ron man tumin miswal te chuan Mr. Ford nang hian police te I kau ve lamo acha e tuna chuan I mangai ber hian atwa rang ti in police ten an tha ma cha chuan ivi chu an that ve man cha che a ivi chuan Damian engtin nge tiang hi iti thei zawk ti sapin acha thlazui ngal Clara chuan tlan phei ngalin Henry ero chuan Mr. Ford kalom lu tuke kamit min ti war saka engma boina kan nei to lo ti ro ati a atlon viau Damian chuan o Mr. Sullivan engma in company poni se ilo boya ngai to lawang ati maka Henry chuan hlimman viau ma se angai to changa engtin moi soi ati ro chuan call chu dongin an company an tlak chha thu chu an lo shela a chheta vek Damian chuan Harold motor lo ba sai ro copper ina kan kalang kanupui kan la le tang ati a mahse Harold chuan kapu atlai to mai theani ati chuan Damian chuan enge soi omzia ati wat Harold chuan Vivian chuan Mr. Copper fa apai ti thu kadong zau chi ani ati a thlathum malam chu lo langin Vivian po Copper ina chuan athleng ve che a Copper assistant chuan lo shwai lu tin Grace Copper Adrian Copper nu chu lom lo ti sha tak hian lo chu a Adrian Copper hi middle anti Vivian pasal tur chu ani Grace lom lo tak lo chu chuan Vivian hei hi Adrian nu ani mo shon a shom ve deuh don an yang ati a kanu ka lo thlenge hlim deuh chuan ati Grace ro chuan kanu min ti turin engti swalma ka nei lo Sullivan chung kwa ne na in nei kan rem ti chu ivi Sullivan ani a in nei don che pa in thu in thlak da ya an fa pa ai billionaire in nei tira chuan nang hi an lo tir chi amo ti in alunga oi lo viawa Vivian po zam du big lawini ivi khan Mr. Copper nei hi anyala chuwang chuan kan pasal tur in thlak puya ka som pha ta zo kalom ti ma se Grace chuan chong to su kan fa pa middle mai ai chuan billionaire chu I thlan lo zo ka ring tak tak angamo atile Vivian chuan khapa khan adu tak tak chu ivi zo kha anya ivi him theinan ke chu min nei atum mai mai alom ke pon dam ve ka du thawalom alo ti ve mak assistant chuan madam ka chui vek to a Mr. Ford khan adu tak tak chu ivi ni mel Vivian chu ana zo ka changchar charani alo ti ve boka Grace po in thadul ta dewin ilo tor ve na savyau thawani mo ole acha e ti in Vivian chu apana ole engpo chu ni se Adrian hian apum ve phot che angai don ani ati a assistant chuan
Adjan hian car accident na amit hi achana khata changkhan aruma a om tlok tlok zela aruma po tu ma lu phal ngai lo Miss Vivian in pomtir chu a har ve chal don ania alo ti loka Vivian chuan ole khonge kan room tur chu in ring tok tak hian ati Grace te po chuan an ko mu suya Vivian chu room a chuan lut phein Grace chuan tuma aruma an lut nga si lawa engtin nge nom reng ti in an en thazui Adjan chu lawin bualin tawel chawveng hian lo chhuaka midang anom ve ti a hria chuan tunge ati ngal Vivian chuan dutak nangma hi mo ka pasal tur chu I chiat lo viau hi ti in ataksa te chu alo khoi saka Adjan chuan du lo viawin pasal tur a nangni khai in nei na kha kapom reng reng lo ka ti ani lom ni ati a mahse Vivian chuan ati boy lui zel Adjan chuan chuak tur chuan ti mahse ingatan ma chuan angai du lawe Vivian chuan abungra te chula in tunge om ka bungra te hi ada na tura min lo da sakra u ti in anda na tur te chu asoi zung zunga Adjan chuan vin zet hian tuma karuma hian in lo lut tur ani lo engma ronda su chuak vek ro u ati twara Grace te chuan kil khada chang hian a thin rim ta nge nge e an lo ti Doctor chuan Mr. Copper he idam doi eitur o alo ti zom ve boka Adjan chuan voin zat ngi ka soidon engdam doi ma ka ei du lo ka ti ani lom ni alo ti maka labo ngal tur chuan ati Vivian chuan lo dangin Adjan bula chuan nangma ini ei don nge keiman ka pe don che ati chuan Adjan chuan Miss Vivian tu ma in dam doi min la ei lui tir ngai lo ati mak Vivian chuan ole keima nge yin ka faang che ti in dam doi chu ala a in chu tumin Adjan chuan atok ka in don ti in ban rok roka ama chuan in lui ta nge nge tuilo chu ati viau boka room lama chuan alu san ngal mak chu vele Grace chuan Vivian tuna chuan kamau nu du takini ta tu man Adjan hi damdoi kan ei tir thei ngai lawa sin damdoi hi ei lui tir ziala thlatin million za ka pe ang che ati Vivian chuan madam chu tiang te chu ati dek deka Grace chuan atlema mi million zatni ka pe zo kang che o chuan madam min ti lawin kanu min ti to don nya ti in a hlim viawa Vivian pon ole kanu hlim deuh chuan ati zui ve bok zan lama chuan zanja te kelin Vivian chuan anja chu en rengin anui saka Grace pon alo en ve reng bok anu deuh chuan Vivian chuan kanu ka du to ke kalo va chol ha dam to ange ti in room lama chuan alo sana chu vele anjan pot kanu engtin nge sonu nen son kan mu theyanga zan in chu mun danga ka rak don ania ti in anu chuan engtin nge ra dai thayang zan in te chu inin nei zan khatna ania ti mahse Adjan chuan adu tlat lawa anu chuan ba ka I ruma chau imu thei chin kha mun danga chuan imu thei chuang do nem ni ati le a Adjan chuan sonu nen son kamudun du chuang hlei nem ti in mun danga chuan arak ta nge nge anu soi ange in amu thei lawa arum lam chu pan le ta nuk nuk in Vivian chu alo hara du tak enge lo ti don ati chuan Adjan chuan ka room ani hi kamu ve don alo ti muk Vivian chu tol phei tur le khoi me alo tur chuan ati a Vivian chuan chu tiang ka ti du bik nang ti anui vur vurin atol phei ve mai boka jing lam lawin her chuakin Adjan le Vivian te chu an lawin kwa rel to a Adjan chu harma sa in abula Vivian lo mu reng le akwa te a sha chuan a che deuh che na Vivian chuan kalamu mai mai du ania ti in lo kwa zel Adjan chuan akut da thlak pa chuan arim tui reuh hle mai ati sapa mu thei tangang lawin Vivian chu a tho san Vivian chuan idam doi tur dokana om ei thei hil su ti in Adjan chuan engma soi lawa chwa chu atum luya Vivian chuan Adjan ko par ke en ring chi ania alo ti le ta ka chuan phur lo zatin dam doi om na chu aban le ruk ruka anin ei tir le thei tang nge nge
Dr. Lewis chuan Jan mi chu lo enin engma adam doi ei chuan a tholo thu chu a shila Grace chuan ni ni la ya ei ve to sia nga ti nge engma la tholo le ti in Jan chuan beidong to ti sha tak hian kanu engma omzia to lo ei chun som ka du to lo ti hian thim ka ra hian ko omreng to mayang ati a Vivian chuan lo she ve vekin engmo Jan ko par isoi ni ni chaile ya I beidong ngal mo ti in Jan chuan Miss Vivian khovela doctor chatak tak pon engma anti theilo enge be seina kala nei chuanang alo ti ve thung Vivian chuan local te ti in room danga chuan a shwaya Grace chuan tuna chuan kan mau nu du tak cha hi kan nga ani to eizom zel du tir thei se o ati neu newa room danga chuan Vivian chuan Jan chu thil zia puin tikhan enge ka zia ngai to ro ati a Jan chuan kamita del hi engtin nge chu tiang ka sha tang ati chuan ikutini sia ka ithil zia chu imidel mahse ithinlung kha adel ve hleinem ingai thuana nen a flow a zir khan enge zia ishe thei renga lom ti in midel lo tam tak pon an thil thei lo ania ingai thuana kha mangdeula ati a Jan chuan Miss Vivian kanin nei na hi kan chung da soirem na mai mai ani si a ngati nge ka chunga hian tiang marin nei nga a I fel chan hi han soite ati chuan Vivian chuan message adon chu a en masa a ivi khalo ni in ivi chuan Damianin adu anga pianga lei thu te chu alo shil cham chi chin hi alo ni a pasal midel nen chuan nuaman ti dunem ti te a hlim ve thei thawem midel chungpon ti te chu alo zo chin hi alo ni a Vivian chuan voice in keipo ka pasal nen hian kan hlim lutuk ami chu adel po ani mai thei ma se Damian ai khan alano panga a mel tha in a pian po a moi boka ati ve deuh khera Jan chu in post tura ti zuin thalak chu a thon zui bok tikhan ishe thiamim tuna hian mi in min nui chak zek zekin an me ka sin chu ataka I thlentir do na mi ti in Jan chu a motivate taviawa ole thei top ka chwa to anga damdoi po thatakin ka eizomang athi phata hlawa Grace te chu panin Vivian chuan kanu damdoi chu lo siam zom zel ro se Jan hian treatment chu alaw zom do na ni ati chuan Grace te po chu an lo hlim dun viawa hun te kal ve zelin Vivian chuan khale I damdoi voisom ni I eina che ani to ania o alo ti Jan po chuan a in zo cha chu makdeu hian alo meng le chu fe lo deu thil chu a mutaroi roya he Vivian ati chuan Vivian ro chuan a theilo I pha theilawang horror movie ken puyang che iti vek to kha ati a Jan chuan shildu tari lawin karin ain email chale mai Vivian ti in alai ruriawa horror movie chu endun zuin Vivian lau chuan Jan chu akwale thu chin Jan chu alo ip le choi china Vivian min kwa thu su ani lau chuan ti in Vivian chuan enge kwa te chu analo ati tlat Jan chuan I lau te chuan en lo mai la ti le in Vivian chuan I mu lo wang mai ni kha a lo om le tu ka lom alo ti mak Jan chuan chadeu hian Vivian ka mi chu del mahse mi pha ve thau kanya khata min kwa thu khan enge muniti ka du nge ka ti lo zawk don ti pa in Vivian chu apan nai dewa Vivian chuan ai kala in pe lau ti in Jan chu lai deuh tak hian anem suna Jan chuan nui pa hian I lo hlau ve thei ring ani mo ati zui sap Dr. Lewis chuan Jan mi chu en fia a Grace chuan ama angkhan I mu fia theim Jan ti in Jan chuan o mahse kanu Vivian chu la shil su o keima nge in shil ka du ani ati chuan anu chuan ole te reng mai ati a Jan chu akal sun zui Grace chuan alom za entir nan poisa chu Dr. Lewis chu apeve ngal boka assistant bula chuan tuna chuan Jan adam chale to boka tu mu chia ka mabak ta siam tu te kha zan in chu kanu patuak thar te ti zau thawa an chak theina tur siam ro se ati zuya zanja lokil hawin Vivian chuan Grace nu fa umdan chu diklo rau chuan a sha a ngati nge enge thil thlenga omem ni ati chuan Grace chuan Janin alashil ati man choka Jan chuan lo khap man engmani lo alo ti tadaya
sup te chu hop tura ti in a sup hop Adrian in a shat chuan anu thil tum chu a hrethiam nga la Vivian la chuan Adrian chu du sak deuh hian a lo pe ve zel zui Adrian chuan min pe khi i hre chiang mo zana te imut hei lawange o ati chuan Vivian chuan nge ka mut hei lo ngotang ti in a hrethiam lo viawa ke chu ka du to ke ti in room lam chu apan san Adrian chuan nui chung hian en ringa Adrian chu khuma chuan lo thu in Vivian chu korsen nal tak ha hian lo luta Adrian zan in chu lum ka ti rau mai ka khwa sik nge moni ba ka zan in chu ka mu chhelo zwal le tuk le ngal che a ati Adrian chuan ani mo ka tak satem chin hi idu em alo ti wat Vivian chuan adu at ni ti sha takin abyanga chuan a kiss jewa Adrian po in sum thei ta bik lawin khuma chuan a bo beta zan hun nom tak chu an hmang duan jinglama chuan Vivian chu lo harin abula Adrian mureng chu ena mak chu ati man viaw ehe ni zan khan ti in an om dan te chu angai toileta Adrian po lo thawin ni zan kha anom khop mai ba ka ikorsen kha in me lu tukanya alo ti chuan Vivian chuan lai deuh tak hian anuam mo korsen mo ti in angai to changa imi tadam to ani mo ati ngal Adrian chuan Miss Vivian voina hian kanin nei certificate vala ang o ati a an hlim dun viaw Vivian chuan mahse na kin le zela chuan dot min shil to su ang che ti in Adrian chuan do shil to lo tur chuan a in tiam ngal hun te local ve le dewin Vivian te po cho an lo e ho me ka mahse Vivian chuan e hlei thei lawin alwak chu a chhuak ta reng a waka Adrian chuan ngati nge ti a lo bai pui vatin Vivian chuan ka shelo engi mo ke e kwal nge tun lai chu ka lwak hi chhuak renga alo ti Grace chuan ehe ani chuan boipui tun thla a hian ipirat to em alo ti Vivian chuan ai thatop lamani don to a kala pirat lo shim alo ti a Grace chuan phur deuh hian doctor kha han autte u ati ngal chiam doctor chuan Vivian chu en fia nga zung in anuwa chuan anau pai thu chu alo shil tangi a kopar chuang kwa chu an hlim hlom viaw tun hun chu lo thlengin Damian chuan Harold ne na chuan engtin moi soi engtin nge Adrian middel laka chuan Vivian chu a rai theyang ti in a thin chu arim viawa Harold chuan thakhat kalta a Adrian in amule thei to thu chu shilin Damian chuan engpo chu ni se Vivian hi kata ani masa a kala let le nge tur ani ti in Harold nen chuan an chhuak don ta tho Grace chuan ana thok te chu awin Miss Copper hi araya wangin tu po in adu apiang le asoi apiang chu in pe in tinga zel tur ani lo chuan in bang nga zelang ti in Vivian chu an dwa thlon viawa an pa Mr. Copper berpo chanchin asia a US lama chang alo ho ve nga ti chu an shila Adrian nen chuan pa ngai taka ani nei na tur po rahman le ngal atum thu te chu a shil boka Vivian chuan angai lo sin kanu ti mahse Adrian chuan angai lom kan ti ngei tur ani tu te po hian kan nupui ini ti hi sha se ka do ani ati ve bok Damian te chuan Copper in lam chu lo pan mekin Harold chuan Miss Vivian biak thein tur min lo thon che a ti in Damian chu Vivian number chu a pe a Vivian min lo ngak ro o ati sapa a call zui Vivian le Adrian te chu lo chudunin Adrian chuan Vivian pum te chu alo ngai thla a Vivian chuan thakhat vel bak alani lo thu le engma ala sha thei don lo thu chu shilin an hlim dun viawa Vivian in a phone ria en chuan number chau hi alo ni a la in tunge o ati chuan Damian chuan Vivian alo ti a Adrian chuan lo la da in tunge ni a pasal kanya kan nupui nen hian tuna chuan kan boi le tuk ti makin Damian Ford kani a Vivian pasal chu keima hi kani alo ti ve bok Adrian chuan pasal hlui zo kalom tuna chuan kan nupui ani to ka fa po apai me ka ati khum ve mak Damian chuan Vivian min la mangai ti ka shalom alo ti Vivian chuan keima cha hi min mangai ati le a ti luina in nei i fai pai lui tira ni mo ati le Adrian chuan du tak ti luina in ka nei che emni ati khera Vivian chuan nei lawe alo ti ve bok
in ki sanga te ti in demian thinrim tir dan chu an thiam dun viawa kol chu an da zui mak demian thinrim chuan herald chu tlanchak tur chuan a ti zuia ajan le ve2 ne ro chu in nei tur chuan anin puacha ve2 nga